ama sain video min clear sak thin tu te in hena lom tu kasoya nikumlam bulkan tran tirte angkan hun kan nei thei tamiu lova video po duangin achuak lei thei thin lo ni bul han tran to lema han top san lengot ka thil ni thei ni in ka resi lova a thei angin kan chunjom ve zel dona thil mak chi sang sang lo om le thil tangkai tak tak te thungai nom tak tak te kan da zel dona ni lo subscribe in notification bell kha ola lo da la video thar kan clear ho zel donia a thei piangin milo share sak zel ula kalom hleang tuntruma po hian thil thleng mak tak tak te kan clear ho don ani lot the ferina chanchuak tu kha tunge niang lot the ferina hi Queen Victoria hunlaya palar ve tak mai pati khek khok tak mai le English mitra lot ni phachin ngat kha ani vea British ambassador ani nge ani kumsang khajariat somriat le pariat khan ni puichol mangin Ireland rama athian pa hena azina hetianga ni puichol manga ramdanga hanjin vel hi nuamati in chinthan taka alo nei ve thin reng ani jun ni sompali jan chu khua lum deu boknen enge achan po hriat lo hian amu hil thei der lo maya tukverte hongin mutpindana tukvera chuan thlifim dong turin avadak chuak tange nge ni chumi jan chuan thla eng re nge ngia chutia tukvera avadak chuak chuan thil mak deuh mai azum hutatlat mai le pona chuan mi pakhat patelam deuh hlek jang kul khin ken hian kuang ni om tak mai hi alo puvu vu maya chutia zanlaya chutiang kuang ni om tak mai puta chu lot the foreign chuan mak atiin enge niang tiangai tua pona chuan avachuaka engthil nge put chu avazot tange nge ni chupa chuan chanpo alo chang lem lova ma se aron dak chuak chuan lot the foreign mita tak mai chuan aron en takio mai ni chupa mel amu chian meu chuan mak ati nge mai a mel chu rapo matiin ti bai om ati hle maya a mel chu rap thlak khopin alo chuar chena sa a an ber chu savun khoro tak hi ani ber mai ati nge ni lot the foreign hi pative ngel ngol tak mai pawe tok tak mai ani wangin chu mel rap om tak mai po chu hlawviu ma se akuang put chu khoya nge ada don ti tal chu anjot le rama ma se chupa chu aral chop chil chu ani ve tangal maya thil mak deuh mai chu chutia boruaka atham ral rual chuan lot the foreign chu aron kaltlang aron sutlang ni in a hrenge nge ni atuka chuan athil mu chu athian pa athil veta ma se athian pa po chuan angaina a hrelo kher mai ti chuan engwaka ngai lovin an ngai tu azui talem lova he thil atuna tanga kumsom liam nu kumsang khajaria somko kumkhan lot the foreign chu Paris sa Grand Hotel a chuan khovel mi poimo deuh tenen convention nei turin a secretary nen an kalduna anin mu khom na hol pantura secretary nena lifa an chuang tur chu lot the foreign chu anung tol ta dor maile chu leaf operator chu mana Ireland rama athian pa ina athlen tuma zanlaya kuang lo pu mel rap thlak deuh kha anitlat maile lifa chuan a chuan lo pha ta ani chu lifa chuan midang chuang po anom ve nuala chu hotel receptionist nena chuan chu leaf operator chanchin chu avazot ta ma se chuti lai tak chuan thil rum hi an hreta thut mai ni chu leaf chu ain khai chona cable alo chata alo tla chu lo ni in achunga chuang zong chu an thi ta vek mai ni chanchin an han thre chiang chu leaf mi chuang zong chu an lo thi vek maya ma se mak deuh mai chu leaf operator lot the foreign amu kha anjinga chuan atel ve tlat lo mai ni mu tur reng om lo baka chu hotela thokho po chuan chu tiang mi omang an hotel leaf operatora an om tu man an hriat lo thu an soi mau mai ni ti chuan mana athil mak mu chuan lot the foreign chu alo chan chuak reng mai ni he thil thleng hi hetiang lam thil mak chui pol British Society for Psychical Research hote point chui chian ngel an han tum na engwak an ang thei chuang lo ni engwanga lot the foreign khan khapa kha lo mu nge ani khapa mel rap thlak tak mai kha khoilam mi nge khoilam Thlarau nge tu Thlarau nge ani ramhuai lam em ni jok ti hi an sei fiat hei te chuang lo ani
enge motak chuan achan him chu ani ngei mai le SR ulmota mumangmak October ni thum sangkha zariat somruk pathum khan meilong lian City of Limerick anti chu Liverpool Englanda longcholna tangin tuipui lampanin ajin chuaka ni lek tuipuya anthang hnuin thlipuina tak main kar khat chung zat chu anoi ta chiam mai ni helonga chuang mi pakhat Bridgeport Connecticut USA lammi SR Wilmot chu long in soivel aruyawang chuan apindana chuan amuta he pindan hi English mi je taitanen anin lu trom ani nge afarnu Eliza chu pindan danga achuang ve boka thlite anjia deuh hnu chuan Wilmot apo chu along mu hil ve ta amumanga chuan anupui hi long pindan kongka chuan korfual var ha ading hian alo hmuwa chutia mi padang nen pindana an lo mu amu chuan amumanga chuan anupui chu atim deuh hleka mase man mo devin aron kalphia aron fob zau maya achuak le tamai ani Wilmot chu a har jok maya a roommate teita chuan makti zat hian alo en reng mai ni teita chuan pawan nei tak chu ini tunang huna te ruma meicheron tlo tu che inei bika alo ti tamaya Wilmot chuan mak atina samai anzo chen chuan teita chuan an ruma meiche pakhat korfual var ha ron lut amu thule ngoirenga Wilmot chu aron fuwa achwale tak mai thu alo hril tamaya Wilmot mumang ang chia chu atakin alo mutlat maile Wilmot chuan pindan danga afarnu chuan aron tlo mai ani aringa ma se afarnu chuan engma alo hre haulo chu ber aya makta jok chu inan thlen vele chuan anupui chuan longa aron tlo kha a hriat lo thu alo zot ta tlat mai ni chu anupui soidan chuan chumizan chuan thliat le boknen anpa chu angai tu em maya amu hil hlei thei der lo mai ni ti chuan jingdar livela chuan ama chu kang ta del hian ain ria tuipui chunga hian alo kang del maya ti chuan long rong dum deuh hi amuta longa chuan aluta pindana apasal Wilmot le khumdanga papakhat lo mu chu amuta pindana midang lo ve chuan alo en reng awang chuan atim dewa ma se man mo devin alut ta thowa Wilmota tui dewa lo mu chu ti har hlau takin afopa achu asan le ta ni ti alo soi tatlat mai ni engti na nge ni ta ang Wilmota mumang le teita thil mu le Wilmota nu pui thil ton chu aloin ang tlang vek mai ni Society for Psychical Research in anhan chui ngial point Wilmota nu pui hian OBE kanti out of body experience ang chin ataksa hi achu asanin apasal hi awatlo ani anring taber mai ni chu lo nita se engtin nge mumanga dai alo mu thei tin engtin nge midangin anlo mu thei anthil fia thei bik lo ani Abraham Lincoln le John Fitzgerald Kennedy te thidan hemi te panhi hi kumzadana anthi dan la adang dai em maya anthi na hian thilmak inthup tamtak a om ni in mithiam te chuan an ngai nge ani hemi te pani ming hi chu kanthrelar viau mai thei Abraham Lincoln hi kumsa khazariat somli paruka American Congress thlantlin ania Kennedy chu kumsa khajakwa somli paruka thlantlin ani kumza chein hantlin hunpo in thlau che ani Lincoln hi American President somparukna atan November sa khazariat somruka thlantlin ania Kennedy po November sa khajakwa somruka thlantlin ani vele chia bokani anthi nuwa America presidenta an iron o tu teka Johnson ti mingpu an nia Lincoln thlak tu hi Andrew Johnson ni in kumsa khazariat pariat a piang ani Kennedy ayo tu Lyndon Johnson kha kumsa khajakwa pariata apiang ve thung ani zirtop nia ka hlum an ni ve a ka hlum an ni lai hian an nu puite anom ve ani tin antukhuma ka an ni ve bok anthi don ni hian Lincoln chuan kanun na lakdu an om ngei karing antumani chuan danrual an ni lawang tin ama veng tu William H. Crook nena asoya Kennedy po hian anupuile ama veng tu nena US President hi thaddu se chuan thil harsa ani haulo mai
alo ti vele chiah bok ani Lincoln secretary khan apu chu theater kallo turin angena akalluya ka hlum anita ni Kennedy po a secretary in Dallas khopuya kallo turin angen ve thawa akallui ta thawa ka hlum ani vele chiah ani Lincoln kha theater ka hlumania akaplum tu chu thil hlui da khom na ina atlan chia Kennedy chu thil hlui da khom na ina tangin ka ania akaplum tu chu theater atlan chethung ani Lincoln akaplum tu kha John Wilkes Booth ania kumsa ka zariat somthum pakua piang ni in Kennedy kaplum tu Lee Harvey Oswald po kumsa ka zakwa somthum pakua piang ani vele chia chimlam chuak ve ve ni in antu boy ti felma ka hlum ve ve anni hemi te panhi kumzadana president te a hian thilmak tak tak in kop tlat a om ni in mitam tak chuan an ngai ani